Sibai ule, vawiin hi thaw leh ni December ni 28 2021 a ni a, Pathian khawngaih malsawmna ropui tak avanga vawiin ni kan chanvo a ni leh ta mai hi a va lawmawm em. Pathian hnenah kan lawmthu awm sela. Kan Pathian thu zirlai kha kan chhunzawm leng a, vawiin chu zirlai Bible chang tawite kan zir ho dawn a ni a, Rome bung 12 chang khatna chauh hi kan zir dawn a ni. Kan thupui atan chuan taksa hlanna tih hi a ni ang a. Rome-a Kristian kohhran hi tu din nge tih hriat a ni lo va. Pentecost nia rawn tel ve Juda thenkhat leh an saphun ten an hawn hnua an din nia rinna hi a lian hle a, chu chu ni berin an ring a ni. Paula hian rawngbawla a zin chhungin Rome hi a tlawh hauh lo va, a lehkhathawn pawh hi a tlawh hmaa a ziah a ni. Paula'n Rome a tlawh hun chu thubuai a nei a, an ro an rel sak laia Kaisara hnenah ka thlen ang a tih avanga Kaisara hnena kal tura an tirh tum kha a vawikhat tlawhna a ni a. Chu tih lohah chuan Paula hian a hmain Rome hi a tlawh lo va, mahse an chanchin a hria a, chuvang chuan lehkha hi a thawn a ni. Korinth khua atanga a ziah nia rin a nih chungchang thuah mithiamte'n lungrual hle a. Rome bung 60 chang 23 ah khan keimah leh kohhran ho zawng zawng thlen in pa Gaia chuan chibai an buk a cheu a ti a. Gaia hi Korinth khua mi a ni tih thawnkhat Korinth bung khat chang 14 ah kan hmu a. Tin, chu bakah Erasta khua a sum enkawltu tih Timothea thawnkhat bungli chang 20 a mi kha Korinth khua mi bawk a ni a. Chuvangin heng mite pahnih Paulan a lehkha thawna a ziah lantei Korinth khua mi ve ve an nih avangin Korinth khua atanga a ziak ngei nia rin a ni. Rome khua kohhran ding chanchin a hriatna chu Priscilla leh Aquila te an ni tih Rome bung 60 chang thum leh chang liah khan kan hmu a. Paula nun chhanhim nana nghawng dawh tute an ni tih Paula hian a sawi lang a ni. Korinah hian Paula chu kum khat leh chan ve lai a cham tih Tirhkohte thil tih bung 18 chang 11 ah kan hmu a. Hetih chhunga he lehkha pawh hi a ziak ni ngeiin an ring a ni. Kan chang zir tura kha hetiang hi a ni a, chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u, tih mai hi a ni. Paula hian Rom khua Kristiante chanchin a hriatna chu sawi tawh angin Priskili leh Aquila te atangin a ni a. Anni hi Rome lal ber Claudia a nih laia Juda zawng zawng Rome atanga a hnawhchhuah tum khan an chhuak ve a ni a. Rome in an hnawhchhuahna order an sut leh hnuah Rome ah hian an lut leh niin a lang a ni. Chutianga hnawhchhuah mai theih leh tih duhdahna tuar mai thei dinhmun derthawng leh hlauhawm taka awmte hnenah chuan Isua tana an taksa hlan pawh huam turin Paula hian a zirtir a, chu chu an nun dan tur pawimawh tak a ni tih a hriattir a ni. Paula hian bung khat bung 12 chang khat Rom bung 12 chang khat thu hi thuthlung hlui Mosia dan hnuaia inthawina an hlan dan Chiang taka hriain chumi base a a ziak chu niin a lang a. Chu chu Juda te chuan an hriat thiam em em pi leh pu te atanga an tih thin a ni a. Chuvangin Rome a Juda te hian keini aiin Paula thusawi awmzia hi an man thiam zawk daihin a rinawm a ni. Khawvelin an do va, Rome atanga hnawhchhuah an tuar a, tih duhdahna leh martarna hial pawh an tawh theih mai na karah Mosia dan hnuaia inthawina beram ang maia thih pawh huama nung turin Paula hianin a fuih a. He a lehkha thawn tuna chang khatna Rome bung 12 chang khatna kan han tarlan a hi hetiang hian ngaihtuah ta ila. Pakhatnaah chuan Mosia dan hnuaia sual thawina atana ran an hlan chu a pum a hlan a ni. A lu chauh hlan a ni ngai lo va, a ke chauh an hlan lo va, a thin chauh an hlan lo va, Mizoin saserh kan tih anga a saserh chauh lak khawma hlan a ni bawk lo va, a pum a hlan a ni. Beram a nia maw, kel a nia maw kha kha a pumin an hlan a, chumi atang chuan Paula hianin kan puma Pathian tana inhlan pawimawh zia hi a zirtir niin a lang a ni. Chu chu ngaihtuahin in taksa chu a pumin in kut, in ke, in taksa, in rilru leh in thinlung a vaiin Lalpa hmanrua ni turin Lalpa hnenah hlan rawh u tiin a ngen a ni. Tin a pahnihnaah chuan an taksa a puma an hlanna chhan tur a hrilh a. An thil tihsual ngaihdam dilna atan a ni lo va, sual thawi nan a ni hek lo va, midangte tuar sakna tur atan pawh a ni lo va, Pathianin a hmangaih em avanga an tana a hnathawh hre reng chungin chu Pathian khawngaihna thuk tak anmahni chhandamna tura a tuarna avang zawk chuan a tana inhlan turin a ti a ni. Mosia dan hnuaia mite chuan an thil tih sual avangin inthawina an hlan a. Kristiante chuan kan tana Pathian khawngaihna ropui tak avangin kan taksa chu a hmanrua ni turin kan hlan tur a ni, a ti a ni. Tin, a pathumnaah chuan inthawina nung a ni tur a ni. Mosia dan hnuaia inthawina chu inthawina nung a ni lo va. A hlantute nun a khawih lo va, an ran hlan kha a thianghlim chuan a tawk a ni mai a. An sual an sim tak tak leh tak tak loh lam a kawk lo. Hebrai ziaktu chuan Mosia dan hnuaia inthawina chu inthawina nung a ni lo tih hetiang hian a hrilhfiah a. Dan thu chuan thil tha lo awm turte an pui tak nei lovin a thla chauh a nei avangin kum tina inthawina pangngai an hlan fo te chuanin a rawn hnai te chu engtikah mah a ti famkim thei dawn si lo, a ti a ni. Tin, heti hian a ti bawk a, chuti ni suh sela a bera a betute chu vawi khata tih thianghlim nghal a awmin sual inhriatna te an neih loh avangin hlan an bang tawh daih dawn lawm ni. Nimahsela chung inthawinaah chuan kum tinin sualte hriat lehna a lo awm fo zawk thin. Bawngpa te leh kel te thisen chuan sual te tibo thei rual a ni si lo. Chutichuan khawvela luh laiin inthawina leh thil hlan i duh lo va, ka tan taksa mi buatsaih sak zawk a. Hal rala pumpeknaah te leh sual tana inthawinaah te chuan lawmna reng i nei lo. Chu veleh chuan keiin, Aw Pathian, ngai teh, lehkhabu ziahlah chuan ka thu ziak a nia, i duh zawng ti turin ka lo kal e, ka ti a, a ti a. Hebrai bung sawm, chang khat atanga chang sarih thuah chu chu kan hmu a ni. Sual tana inthawinaah te chuan lawmna reng i nei lo, a ti. Halral pumpeknaah te, sual tana inthawinaah te lawmna reng i nei lo. Chu veleh chuan keiin, Aw Pathian ngai teh, lehkhabu zialah ka chanchin chu ziak a ni vek tawh alawm. Ka awm dan tur, ka nih dan tur, ka rawngbawlna tur zawng zawng ziak a ni tawh. Chuvang chuan i duh zawng ti turin ka lo kal e, ka ti a, a ti a nih chu. Chu chu Lal Isua sawi angin zirlai hmasa lamah pawh helai hi kan sawi lan tawh kha. Inthawina nung chu a inthawina chuan inthawina a hlan saka te nunah thu a sawi a. Thu a sawi mai ni lovin an nun a siam danglam thei a, an sual a ngaidamin a sim tir a, Pathian hmangaihna amah a siam sak thin a ni. Isua inthawina hlan chu inthawina nung a ni a, chutiang tak chuan inthawina nung ni turin an taksa inhlanna inhlanah a ngen a. Isua inthawina hlan a nun bikna chhan chu hmangaihna a tih a ni a, a tuarsaka te nunah hna a thawk a, a tuarsaka te chuan an sualte ngaihdam a ni ta tih hriain nunna an chang a ni tih an hria a, an tana tuartu tana tuar ve tuar ve an huam a, chu chu Mosia dan hnuaia inthawina erawh chuan a awm ve lo va. Pathian khawngaihna avanga inthawina chauh chu chu a awm thei a ni. Pathian khawngaihna avanga inthawina chuan inthawina hlantu nun a siam tha a, a sual a sim tir a, Lalpa a hmangaih tir bawk a. Chu chu inthawina nung a nihna chu a ni bawk a ni. Tin, a palinaah chuan inthawina thianghlim a ni tur a ni. Mosia dan hnuaia an inthawinaah chuan inthawina ran kha a thianghlim em em tur a ni a, ser a awm tur a ni lo a, a mei atanga a lu thleng a, en dik vek a ni a, khangah khan a pangah lo hliam emaw hmul kawlh bil bik lai emaw eng emaw engmah a awm tur a ni lo, a thianghlim tur a ni. Chu chuanin a hlantu thinlung thianghlimna lam a kawk lo va, Kristian te inhlanna dan tur erawh chu a hlantu thinlung a thianghlim tur a ni a, a rilru a thianghlim tur a ni a, a taksa pawh a pum a thianghlim Lalpa lawm tlak a ni tur a ni. Chutiang ngei chu Lalpa hman tur, Lalpa lawm tlak, Lalpa tan a hlan tur kan kan hlan tur a chu a ni tiin a hriat tir a ni. Tin a pangana chuan Pathian lawm tlak hei hi a khaikhawmna a ni. Inthawina nung leh thianghlim chu Pathian lawm tlak a ni. Pathian tih lawmna tur ni lo. Pathian khawngaihna vang zawka amah hmangaih letna, thinlung leh rilru thianghlim taka taksa thianghlim hlan chu Pathian lawm tlak a ni, a ti a ni. Chumi ang ngei chuan Rome-a Kristiante chu Pathian tan, Lalpa tan inhlan turin Paula hian a ngen a. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u, a ti a ni. Lalpana thu malmin sawmsak rawh se. Amen.